Awle, kar tawp kan lo thleng leh ta a. Thawnthu kan ngaihthlak hmain thil pakhat inti leh lawk teh ang. He kan channel Rc a chhangte run tih hi i la subscribe lo a nih chuan khawngaihin min lo subscribe sak la. Notification kha i on anga all tihah khan i dah anga. Tichuanin thawnthu kan dah thar apiangin a rang tak takin i dawng thin dawn a ni. Meipui Pasaltha Hrang Ruma Season 2 Ziaktu Vincent Pachuau Bungrukna Bung hmasa lama kan ngaihthlak tak ang khan buhding lungmawi rawn lak tum Hliappui Pasaltha leh Val upa te khan zanlaia hmawng kawn lal in luh ruka lungmawi kha lak chhuah an tum a nih kha. Mahsela an tum leh beisei angin thil a kal ta tlat lo mai. Tiang khan anmahni zawk kha a lo rek chatin hmawng kawn khua te chuan an tih thin dan pangai angin an zalenna sual chhuahna hun an pe a. Mahsela hmawng kawn tlangval te hmaah chuan ding chang lovin a tawpah phei chuan an val upa bawng lut a chiah a bang ta a nih kha. Ani pawh hmawng kawn pasal tha Saithanga fapa Saikapa nen inhmachhawnin a tu zawk tak ding chang ang mawle. Tichuan le, Saikapa pawh chu a chem hlai hlep hlawp hum chungin a rawn pen chhuak ta a. Laltual laiah chuan inhmachhawnin val upa bawng lut a chuan, Tlangval, damni chhir thui i tum vak lo em ni? tiin a lo vau khar khar a. Saikapa erawh chuan, A ni mahna le, ti chauhin a lo chhang thung. Ani hliapui val upa bawng lut a hi huaisen ve zet mai a ni a. Salama hian a kut a hmui teh chiam lo vangin pasal tha tir an ko lo mai mai niin a lang. Ral hma erawh pasal tha dik tak a ni tih a lantir fo tawh thin. An la lam hnai deuh chu ni sela pasal tha tih hming pawh a pu ngei chuan a rinawm. Val upa lut a chuan a chem chu a awm zawnah rawn lek chhuakin. Tang nasa mai rawh le tih pahin a chem chu a vai chhuak nghal puat a. Rang lutuk a vai let lehin a fuh loh reng reng a inring lo. Mahsela hma ding pasal tha tuai tir chu hmawng kawn tlangval kha a ni tlat. Chuti maia awlsam a vai fuh chi kha a ni lo va ni. Saikapa chu lo persawn zavin val upa lut a chem vai letin a, a pel fel chiah tihah hnaih chilh thutin a dulah chuan a tlawh sak pawp mai a. Uk thawtin val upa bawng luta pawh chu a kun zui ngaih ngaih mai. Saikapa chuan, Ekhai, khawkhat val upa meuh tan chuan kun pui reng tham a nih loh kha maw? Kha mah mah ka vei lam leh nghal, an ti kher a. Val upa lura thinrim chu a rawn ding chhuak zawk a. Thi pua rawh tih thawt pahin a rawn bawh rawp. Saikapa pawh chu a che sual lek lek a ni. A awm erawh chu a kak hlaih hman tho va. Valupa lut a lah chuan tha thlah hauh lova a vai zui mawlh mawlhin Saikapa pawh chu a tawlh ve lo thei bik lo. Vailetna hun remchang melh reng chung chuan a tawlh kual zat zat a. Chutah thu hniam thutin leiah chuan a lum phei pawp a. Thut chhuah pah chuan a khup zawn velah a chem chu vai kual pawpin a thelh ta tlat lo mai. Hliapui val upa bawng lut a khup dinglam ruh bawk keh rawp khawp chuan a sat fuh ta, a ṭe ṭhawt. A ke dinglam chu rin zui ngam a ni ta lo. A ṭhing ṭhi a, a tlu mai tur erawh chu a chem a inhawlh dingin Saikapa chu rum zetin a melh ran bawk. Saikapa chuan, Tlawm chunga pial ral pan ngei duh, meng rum tak chunga pial ral pan, an ti a. A thawm hrep ho chu an nui hak mai. Val upa Luta chuan, Tu hmaah mah bawng Luta hi a tlawm ngai lo ve, tiin a chem ringin a rawn ding chhuak leh ta a. Saikapa lah chuan, Tlawm ngai lo tlawm hi a lawm nuam ka tih ber chu. Anih chuan han tang nasa mai teh. I hliam avang khan ka dim dawn hlek lo che a nia, tiin a kal hual pap pap a. Ani val upa lut a lah chu tawlh kual zung zung ve thei tawh hek lo. A hawi theih chin chu rang zetin a hawi zung zung a, Saikapa lah chu kal chak tulh tulh. A tawpah phei chuan a tlanin a tlan ta a, val upa lut atan melh zui zel hman chi kha ni tawh lo a ni. A hawi kual velna a lu hai titih deuh tlat leh nghal. Chutah Saikapa chu ding thutin a chem chu a vai chhuak zawk a, rang zetin a tawlh hnung leh. Val upa lut a ban chu a kiu chung deuhah chhum hmawk mah sela a ni pawhin a lo vai ve pawp. Saikapa chu tawlh hnung leh nghal lo selang chuan a vai fuh ve ngeiin a rinawm. A hmelah lah chuan na ti hmel hmuh tur a awm miah lo leh nghal. Amah Saikapa tak pawhin chutiang taka tuar chhel leh luhlul chu a ngaisang ru viau zawk a ni. Na tawrh tir reng loa thah thuai tumin a hnaih chilh leh thut a, Val upa Luta chuan a lo vai leh pawp. A chem a lo dang tlevin tlema inher deuhin a chem chu a vai chhuak ve leh a. Val upa bawng lut a lu chu tla thum dawtin a nghawng atanga thisen chhuak puat puat chung chuan hma lamah a bawk thla rawp a. Vawi hnih thum vel a ke leng awt awtin a zal zui ta a ni. Mipui au hulh hulh karah chuan Saikapa chuan val upa lut a lu chu sang taka lek chungin Hmawng kawn than lai a thui tual tual. Doralin an ngam lo a mi huai rual te. Vul zel rawh se hmawng kawn khaw ropui an ti luah luah mai a. A aw a tha bawk nen an ngawi nghal thuap mai. Val upa Sela chuan, Lalpa, hei dawih zep zet pakhat hi engtin nge kan ti ang? a ti a, Keihranga chuan, Ani kha zawng dam a la thla hlel hleuh hleuh emai, nungdamin awm rawh se. Hliappui kan pan rualin kan hruai ve ang, a ti a. Tlangval ho bula ruang vel dah bo tura a tih hnuah mipuite chu ṭin tirin upa ho pawh tuk ṭhuan bar turin an in lam panin an kal ta a. Chumi nia Hmawngkawn khaw titi chu an Lalfapate zawkte ṭhian dun leh Saikapa chanchin hlir chu a ni. A mawh hran lo ve. An rin loh lutuk a, pasal tha te chet tlatna tur kar an rawn zuang lut ve ngawt mai le. An chet dan an rin phak bak a mi ti tlai si kha an kum khaw sawi pawh tling sela tu dem theih mah an ni bik lo vang. Lalkeihranga pawhin tuk thuan an bar lai chuan kei hnu ka chu melh vung vungin. Taia, engtia rawn inrawlh ngawt mai nge maw i nih chu le? an ti a, kei hnu ka chuan. Phuba a nih kha. Chu bakah a beitu nih tuma an inhnial buai vel kha ka hmu thei lo a ni, a lo ti mai a. Hrangruma chuan, Ching tawh hauh suh ang che, kan theihna te i pho lan kher a tul lo. A hunah chuan thup theih a ni chuang lo a ni, a lo ti ve bawk. Kei hnu ka pawhin a u thusawi chu uluk tak a lo ngaithlain a pa nen thu tha tam tak an fah hnuah chuan kei hnu ka pawh thlengpui thawh sanin tui hmunah kam a va thuah puat puat a. Chhuak zui daihin pawrh lawma te in lam panin a kal vawk vawk a, eng tak a rilru ah chuan awm ang maw? Mawngkawn lal inah hliapui khaw lam pan dan tur an sawi laih laih lai chuan tlangval pahnih hian luh an rawn dil a, chu thawm avang chuan an ngawi thap mai. Lalnu Suithang chuan. Lo lut tawh u, a han ti a, dar tleipui pawhin Thanglura pawm chungin kawngka lam chu a lo melh ve reng bawk. Tlangval pahnih pawr deuh fap mai hi rawn pen lutin an hmel atang ringawt pawhin an ril a tram hle tih chu hai rual a ni lo. Hah pawh an hah hle a ni ang, an thawk zawngin an tai chu a la puar pap pap mai. Lalkeihranga chuan. E, khawi lam mi nge in nih le? Dam dap a tiin tlangval pakhat chuan, Ah, Lalpa, keini hi, an ti a, a sawi zawm mai thei lo. Keihranga chuan, Aw le, han hahdam phawt tawh u. Chemi khan ril a tram tawh tih pawh lang reng mai. Chawi tur te kha lo siam sak ula, in ei puar phawt teh se. An thu ken sawi nan khual a tlai lo ve, a lo ti dam leh dup a. Darhniangi leh Thangmawi pawhin an mikhualte chu ei tur chu siam nghal sawk sawkin anni pawhin zah an sawi duh bik lo. An ṭam tawh bawk a, kil nghal chatin ngawi rengin an bar dun mial mial mai a ni. Darhniangi leh Thangmawi chuan makti hmel takin an thlir doh doh reng mai. Dartleipuiin a. E, khai hmanhmawh hauh suh u. Muangchang khan bar ula chaw leh a hmeh pawh a la tam a nia a lo tih takah chuan chu mite pahnih pawh chu an inthlah dul ve ta a ni ang. A hma ang ngawt kha chuan an bar ang ta lo. A hma kha zawngin min ei zawh san ang ti ni awm tak hian an bar hmawk hmawk a. An thial hman emaw tih turin an lem zawt zawt bawk. Sanghal chharep chhum tui tak nen puar el eva chaw an bar takah chuan harh huaiin an inhria a. Anmahni lo thlir thaptute pawh chu hahdam zawkin an hmachhawn ve thei ta a ni. Chutah Lalkeihranga chuan, Khaile, in thu rawn ken te chu han sawi tawh ula, in thei tawh em ang chu maw? Dam dapa tiin pakhat zawk chuan, Lalpa, keini Troy zo khua atanga lo kal kan ni. Pasal tha hual zava leh kan Lalpa thu kengin hmanhmawh takin kan rawn kal a ni, a ti a. Aw han then leh kharh kharh hnuah hun tam pawh a la liam lo vang. Kan khua i pasal tha ten min puihna avanga zalen thei chauh kan nih chu i hre ve thovin ka ring a. Khami tuma kan khaw tibuaitu ber pasaltha te kha Lawitlang pasaltha te lo niin an lal zaruai an chung thil chu tlai khaw hnuah a hre ve leh ta a, min beih tumin an rawn thawk chhuak mup mup mai. Kan lo hmuh ve hman avangin khuan lo luh hmain engtin tin emaw kan lo dang ve thei mai a. Mahse keini ai khaw lian zawk an nih bakah pasal tha pawh keini aiin an kawl tha zawk daih a. Chutia kan lo dan takah chuan min luh chilh duh tak tak si lovin daiah kan khua chu an hual tlat mai a. Kan tuikhur pawh kan pan thei tawh lo. Min tram chhuah an tum ni berin a lang. Chutiang te nih takah chuan Pasaltha Hualzava leh kan Lalpa chuan keini hi inkhaw lamah a ruk a kal turin min tir ta tawp mai a. Kan chhuak tur chu min lo hmuhin min um chiam mai leh nghal. Eng chen nge ram palei lengah kan thang pawh kan chhut thiam tawh lo lek lek a ni. Ninga ni ruk vel lai chu a ni tawh awm e. Tihian hei van neih thlak takin him damin i khua kan lo inpal thleng thei hram a nih hi, a ti a. Lalkeihranga chuan, Tichuan chu kan puihna in beisei tihna ni maw? rawn tiin Trawi zo tlangval chuan, Aw ni e Lalpa, zahfakah lu em a chhum lawng chu maw tiin kan nu leh pa te, Kan nula leh fanau te tuihal dang chara an thi mai tur en tawp ai chuan kan rawn pan rawih mai cheu a ni, a ti a. Lalkeihranga chuan, Lawitlang khuai ti maw kha? Pasal tha khar siama awmna vang khua ni lawm ni? Engah nge maw chutianga an chet mai chu le? An lal thu an hnial hreh a niang maw? lo tiin a ngaihtuah muk hmel kher mai. Eng emaw chen chhuat lam bia a kun ngar ngar hnuah chuan rawn hawi chhuakin, Aw le, keini pawh hian tih tur pawimawh tak kan nei a, ro kan lo rel ve mek a ni. Amaherawh chu keini buaina aiin in buaina chu a hmanhmawh thlak deuh zawk bawk a, keini lam chu a hun kan pawt fan leh mai a ni ang chu tiin tlangau pa hnenah pasal tha awm ang ang leh val upa te a koh tir a. Reiloteah pasaltha panga vel leh val upa pathum chu rawn kai thuaiin pasaltha Sai Kapa chuan, Lalpa, pawi hai te awm ta em ni? Tun ang hunah te min koh tak mai le, a rawn ti a, Keihranga chuan, Pawi hai em em chu awm lo ve, mahse hei thu hmanhmawh thlak tak kan hre tlat mai. Kan Trawi zo unaute hian buaina an tawk a, kan puihna an rawn dil a nih hi, a lo ti a. Pasaltha Tial Dawka chuan, Trawi zo chu hman deuhah khan kan pan tawh tak kha mawle. Eng buaina nge an neih leh tak lo tiin Trawi zo tlangvalte chu an melh kar mai a. Lalkeihranga chuan Trawi zo tlangval hnenah chuan, Ka pasaltha te hriatah hianin buaina tlangpui kha han sawi leh lawk mai ta che u. Ka sawi ai ngawt chuan a chiang zawk ang, a ti a. Tawizo tlangval pawh chuan sawi leh char charin a thu khar nan a, Pasal tha in puihna kan ngai tak zet a ni. Kan mite tuihal dang charin an thi tak ngial dawn, a ti a. Hmawngkawn pasal tha te chu an rum hak mai. Chutia intram chhuah tum ngawt mai chu a nun rawn thlak ka ti mang e. Nu naute a tuar nasa ber ber an ni dawn bawk sia. Pasaltha kawnga chuan lo ti bal balin a thiante pawh chuan a ngaihdan chu an ṭawm hle a ni ang, an lo bu tliar tliar hlawm. Val upa Zahnghinga chuan, Chu, a hmanhmawh thlak viau mai. Lalpa, tlangval awm ang ang khawmin kan che chhuak nghal mai dawn em ni? a lo ti a. Upa Thanruala chuan, Ni e, muang chan lo a tha ang, nu nau an khawngaih thlak em mai a lo ti ve bawk. Lalkeihranga chuan, Khawiah nge maw tai te unau pawh hi an awm reng reng ni? Tlangau pa, tlangval te chu han ko khawm nghal rawh le, a ti a. Tlangau pawh chhuakin a va au nghal lauh lauh va, a au thawm hria te chu mak tih hmel takin an hawi tang hra hlawm mai. Ni a her tan vel chauh a ni a, tlangval in awm pawh an awm mangin a rinawm tlat lo a ni. Chutiang huna tlangval lalin a koh khawm takah chuan eng emaw thil thleng a awm a nih ringin thenkhat chu lal in lam panin an rawn kal hlawm a. Tlangau pa a au lauh lauh atanga chawchhum hmin hun awm vela ral pawhin tlangval tih tham an la kal khawm tlat lo. Lo lama han inkoh khawm rum rum lah chu tih chi chiahin an hre si lo va, chutah Keihranga chuan, Eng pawh ni sela hmanhmawh duh viau mah ila ti ngaihna a awm ngang rih lo va ni. Lo sul han haw sela tlangval tih an lo haw khawm phawt a ngai a nih hi. Duh leh an zan chhuah tawh mai a ni ang chu, a ti a. Tawizo tlangval te pawhin chutiang taka hmawng kawn lalin an thu a ngai pawimawh chu an inthlahrung letling zawk viau a ni. Chutih laiin tlangau pau thawm kha Hrangruma te pawhin kawt chhuah atanga lo hriain, E khai, eng emaw thil thleng a awm a ni ang tiin hmanhmawh takin an in lam panin an rawn tlan a. Kei hnuka te thian dun pawh an hnungah an rawn tlan ve bawk. Hemi ni ah hian kei hnukan a u chu thangkam tura sawm chhuakin Pawrhlawma te nen an pathumin rawchhe mual lam hnaihah thang an kam a. An kam zawh hma vanga haw leh thuaiin kawt chhuah an thut chawlh laiin tiang khan tlangau pa au thawm kha an hre ta a ni. In an han thleng chu hrang ruma leh kei hnuka an hawi kual nasa hle a. Kil tin chu melhin eng buaina mah an hmuh tak loah chuan inchhung dai lutin hrang ruma chuan, Ka pa, eng thil nge ni ta? an ti a. Kei hnuka leh Pawrhlawma pawhin Lal Kei hranga chhanna chu an lo nghak tih hriat takin an melh kar mai. Kei hranga pawhin Troy zo ho buaina chu sawi zung zungin a sawi zawh hnuah chuan hrang ruma chu a rum hak a. Ka hlauhthawn ang chiah a ni, ti supin kei hnuka chuan a pa chu melhin, Kan kal ve dawn nia, a lo ti nghal a. Upa Thanruala chuan, E, hnuka in kal ve daih te chuan i farnu te khua har lutuk anga sin. Chu mai bakah ralram boruak chu a dang daih a nia, a lo ti a. Kei hnuka ngaihdan chu a ni lo hle. Ka farnu te chu hei upui a awm a, ka nu pawh a awm. Ralram boruak dang tak hip chak hian a lawm mutmu pawh ka tuah that theih loh ni, a lo ti fiah fak a. Upa ho pawh chu an lo nui hak mai. Zanriah bar hun hnai tawh viau mahsela hmawng kawn tlangval te chu lal tualah an ding tlim hmur mai a. An tam bawk a, lal mualah pawh an leng lo chiang hle. Lal Keihranga chu luhka sangah rawn dingin a ban a han phar a, an reh nghal thap. Khaile, ka tlangval huai sen tak tak te, nangmahni avangin he khua pawh hi muangin a leng thei chauh a ni. Hei, zanriah bar a hun mai dawn a, hei erawh kan sawi hram ang e, tiin Ṭawizo khaw ho buaina leh ṭanpui tura an rawn ngen thu te chu a sawi par par a. A sawi zo chu tlangval ho thum nghal mam mamin an zinga mi pakhat chuan, Lalpa, kan unau ten kan lakah beiseina nghatin ṭanpui min rawn dil a nia, tukhum chhah kan lo chhawn mai dawn em ni? Kei zawng ka thei tlat lo mai. Chuvangin Lalpa, zanin la la hian Troy zo lam chu i pan ang u, a rawn ti a. Tlangval dangte pawh chuan, A dik a ni, an lo ti ve tliar tliar bawk. Chutah Lal Keihranga chuan, Aw le, Mawngkawn tlangval te ni awm rengin ni. Kan vaia kal chu a rem dawn lo va, tlangval zahnih vel val upa ten an rawn thlang chhuak che vang a, chung ho chu zanriah bar khama che chhuak phat thei turin kan inpeih dawn nia a rawn ti a. A kal zinga tel ve ngei tumin tlangval ho chu an innek luih luih mai. Zanriah bar kham hlim niin Hmawngkawn tlangval Troy zo lam pan tura thlan chhuah te chu lal in hnaih ber Zawlbu kawtah an ding khawm thap a. An kiangah chuan Keihranga leh a upa te rawn kal hnaiin, Aw le, Troy zoah chuan in tih tur va ti ula, in thlen chin apiang kha Hmawngkawn khawdai chen a ni tih hre reng ang che u. In zingah ka fapa leh pasal tha eng emaw zat val upa te nen an tel dawn a, an zai ngai zelin chet in thawh dawn nia. Tumah va thi then hauh suh ang che u, a ti a, tlangval ho pawhin thawm an lo chhuah dar dar mai. Lalkeihrangana thu a sawi zawh hnuah chuan val upa dengah rawn ding chhuakin, Lal fapa leh thiante khan hma han hruai ula, kal siam dawn ang aw, a rawn ti a. An chhuah hian leng len ar a la khuang lo deuh a ni. Meichher nen an ri helh helh mai. A lo dawngsawngtu nih chu thil chak awm tak a ni hauh lo ang le. Zanlai pelh rawk thlenga an kal hnuah chuan mu chawl zawkin khuante vi kha an tho leh a, kal an siam leh nghal par par. Chumi ni ah pawh chuan an kal thui leh viau a ni. Lenghnawt ar khuan hnu awm vel thleng an kal leh hnuah chuan hmun rem laiah zanriah te bawl chawpin an thu chawl a. Fiamthu thiam deuh awmna chu hai theih a ni lo, an thum leh hak thin. Kara zan thum ngawt an thang hnuah chuan Troy zo khua pawh chu an ral thlir thei ta. Khawkang hmel hmuh tur a awm lo vang chuan an thaw sawng sawng hlawm a. Mahse thil an ngaihtuah chian leh chuan lungmuang a awmna chi a ni tlat lo. Val upa Denga chuan, Khua kan hnaih tawh viau mai a, kan thawm pawh kan dim a tul tawh dawn a ni. Chuvangin a huhova kal hul hul lovin Lal fapa leh Thana hovin tlangval sawmngain hma in hruai ang a. An hnung deuhah Thianga leh Tlawra hovin tlangval sawmnga dangin in zui leh ang. Pasalṭha Saikapa leh Mankunga hovin tlangval dang sawmnga in kan ding lam sir deuh aṭangin khuain rawn pan ang a. A la bang zawngin ka hovin vei lam sir aṭangin kan pan thung dawn a ni. Kan hruaitute ṭheuh zai kan ngai bawk dawn nia, a ti a, an inṭhen darh sang sang mai. Valupa Denga kiangah chuan kei hnuka te ṭhian dun pawh an tel ran a. An hmahruaitu Hrangruma te pawh thawm dim taka kal zelin an mit leh beng pawh an chhiin len uluk tak an ni. Tu pawh lo awm sela, mu hmasatu zawk an ni ngei tur a ni tih chu an infuihna ber a ni. Khua pawh an hnaih viau tawh a, an hma lamah chuan thawm an hre ta tlat. Fimkhur taka hnaih hriau hriau zelin thawm pawh chu an hre thei ta a. Mi pathum lo ti ti an ni tih chu hre nghal thuaiin an ngaihthlak chian deuh chuan Lawitlang ho chuan khuan luh chilh tawh tih chu an hria a. Anni pawh chu Lawitlang tlangval dai vela relhru bo an awm leh awm loh bih kual tute an lo ni. Hrangruma chuan a naute hnenah. Thawm chhuah lovin va dah tha ru le, tangkaina an nei lo. Kan kal ti khamtu mai mai an ni e, a ti a. Chu veleh tlangval pathum hi thawm nei mang lovin an dawk chhuak nghal puat a. Chung tlangval te chu leh pawh an tih hmain an vai thlu nghal diak mai. An tlu fel chiah tih ah lawi tlang tlangval dang panga rawn lang leh nawlhin hmawng kawn tlangval te chuan an lo bawh nghal pawp a, an insat zui siah siah mai a ni. Zat leh zatah pawh lawi tlang tlangval te chuan an khan lo deuh a ni. Kar lovah pali chu an tlu der tawh. Pakhat la dam chhun pawh chuan a ban chu a khai zawi hnak tawh mai. Thanpawra chuan, Kha mihring kha chu hetah rawn hruai teh u, tiin a melh rum hle a. Lawi tlang tlangvala pawh chu a hlau tih hriat takin a khur dur dur mai. Chutah Thanpawra chuan, Tunah hian thil ka zawt dawn che a, dik takin min chhang ang che. A nih loh chuan i ke zung tang atanin i taksa peng tin i ka hlep fai vek ang tiin hnai zetah a melh a. Chu tlangvala chuan melh pawh lo melh ngam lo. Lawi tlang khuain ni tih kan hria a, khaw chhungah hian mi engzat nge lut che u a ti a. Meng deuh zak zak chungin chu tlangval chuan, Tlangval sawmruk vel an ni ang tia lo chhangin Thanpawra chuan, A nih leh khawiah nge midang pasal tha engzatin nge ho? a ti leh a. Midang chu khua an let leh vek, a chhan chu chet la thei tur an awm tawh lo tih kan hria a, pasal tha pangaiin min ho lo, kan upa min fapa Rikhuma hova che chhuak kan ni lo tiin Hrangruma chuan, Khawiah nge in pasal tha te? Pasal tha tlang chhuah engvanga tel ve lo nge a nih? tiin a zawt a. Chu tlangval chuan, Anni chuan a thiam lo zawk kan nih tawh hnua hmanah chet thawh zui zel kan thei lo va ni. Pasal tha khar siama nen an ti a, an tel ve ta lo va ni, a ti a. Hrangruma pawh chu a bu nghat nghat mai. Thanpawra chuan, Aw le, phuar ula, that lo mai rawh u, dam a la thla hlel e mai, tiin Hrangruma hnenah, Le, engtin nge ni zel dawn le? a ti a, ani chuan, Ele, khaw chhungah kan lut ve thuai mai ang chu, lo tiin a chem kawm chu phawrhin a vilik zui zauh zauh bawk. An thiante pawh nghak lovin khaw lam chu an pan leh ta a. Thui pawh an kal hmain ral veng ni awm tak an hmuh chu Hrangruma chuan thlir vang vangin, Pathum chiah an ni, pakhatin silai a hum ve a nih saw. Helna tur zawn buai ai chuan paltlang tum ang aw, a ti a, Thanpawra chuan. Thalaka nuam tawk vel atangin kap ila, paltlang an har lo vang, a lo ti ve hmak bawk. Fimkhur takin an hnaih zui hriau hriau a. Thalka nuam tawk vel atang chuan an thal chu an lek kawh ta vu mai. Chutah thal an han thlah vung hlurh mai chu thlamuang tak a lo awm. Lawi tlang tlangval pathum te chu an hrawkah theuh thal fangin a thil ta pawk mai a. Thawm pawh chhuah lovin ral veng leh tawh ngai lo turin mithi khaw lamah an liam ta diah diah mai a ni. Hrangruma chuan tlangval pakhat hnenah ral veng te ho thuam chu khawm tura tiin ani pawh rang takin a che nghal vat vat. Kawt chhuah an thlen hma deuh chuan Hrangruma chuan, Ding lawk teh u, thawm ka hre tlat mai, tiin midangte chu a han din tir a. Fimkhur takin Thanpawra nen chuan kawt chhuah lam an pan a, kawt chhuah lungdawh chu hmuin tlangval panga vel hian tuemaw hi an lo din hual a. A lan dan maiah pawh chu pa chuan kut a tuar nual tawh tih chu a chiang hle. Hrangruma chuan uluk taka en pawhin tunge a nih a hre thei tlat lo. Chu mite zinga mi pakhat chu rawn hawi pheiin Hrangruma te pahnih chu a rawn hmu ta a. E, kha nangni kha tute nge i nih? rawn ti nghal thawtin Thanpawra chuan. E, khai thian te u, hei tawi zo khua ni em le? tia pan hnaiin chung ho pawh chu an vai a rawn hawi pheiin hriam an hum a. Inbeih an peih nghal at tih pawh an mitmengah a chiang hle. Hrangruma te pahnih pawh chuan hnaih zelin mau tluk khat vel chauhin an inhlat tawh ang tihah chuan Thanpawra leh Hrangruma chu dawk chhuak phutin chung ho chu an bawhchilh ta. Hrangruma chuan a hmasa berin chem a rawn vai chu kun hniam sanin a hnung chia mi chu lu per nawlh khawpin a sat a. A sir lama mi lu chu inher zawk phahin a vai thlep leh nghal hnawk mai. Thanpawra pawhin a rawn hmasa berin Hrangruma a vai thelh chiah chu a lo vai ve nghal pawp a, chu pa chu awp zui rawp. A sir a rawn tlan phei ve chu kun zawk pahin a dul zawnah a han vai leh pawp a, ril baw nuaiin chu pa pawh chu a thing thi zui rawp mai a ni. Mit khap kar lekin pakhat tih loh chu an tlu nghal vek a nih chu. A la dam awm chhun chu hawi kual ruai ruaiin a thiante nuna nei tawh lo tih hriat taka tlu reng te chu melh kualin Thawk leh khatah khawchhung lam panin a tlan thut mai a. Thanpawrana um zui a han tum chu hrang rum a chuan. E, khai um duh suh, lo han inpun khawm ve reng reng rawh se, a ti a. Thanpawra chuan a thianpa chu en haw in. Umm, a nuam dawn e, a ti zawi sup mai. Lawi tlang tlangval tena an lo sawi sak mek chu pan hnaiin a hmaia thisen kai te an han hruk fai sak chu hual zava a ni tih an hre thei mai a. Tui leh chaw lo a rei tak awm tawh a nih bakah sawi sak a ni leh bawk nen a chau tak zet. A dam chhuak leh angem tih pawh hriat thiam har tak a ni. An thian tena an rawn pawh ve hnuah chuan midang pawh nghak lovin khawchhung lam chu an pan ta a. Chuta khawchhung an han dai lut chu a lo reh ruih mai. Lawitlang tlangval te hmuh tur an awm loh mai bakah Troy zo mite pawh tumah hmuh tur an awm tlat lo. Mak pawh an ti ru viau hlawm. Lal in lam pana kalin Lal mual chu an hmu pha ta a. Lal in tualah chuan Lawitlang tlangval te lo ding khawm thapin hrang ruma chuan Bawh chilh hmiah mai ang aw, zawi sapa tiin hmawng kawn tlangval te pawh chu an bu nghat mai. An zingah hian hmawng kawn chinghne rual kan tih te kha an kim thap bawk a, an mi beih tur te chu an huphurh lo hle tih an ke pen atang ringawt pawhin a hriat theih awm e. Laltual an hnaih zel takah chuan Lawitlang tlangval pakhat chuan, Rawn hnai tawh suh, a nih loh chuan in thi vek ang a rawn ti lang lang a. Thanpawra chuan, I pi tai bal a nih chu tiin a nuih zui kawr kawr a, hmawng kawn tlangval te pawh chu an thum hak. Hrangruma chuan, In hriam pahin kan hmain ṭhing ṭhi dawn nge nia kan chi mih vek dawn che u, a ti a. Lawitlang tlangval chuan, In ngama hnu rawn hnai rawh u, a lo ti ve cheu cheu mai si. Hrangruma chuan, Khaile, buang aw, tih leh dawh chhuah phut chu a rual a. Thanpawra leh midangte pawhin a hnungah an rawn zui ve nghal bawk. Tawizo Laltualah chuan an insam ta biai biai mai. Ni e, kan sawi tawh thin angin hmawngkawn tlangvalte hmaah chuan lawi tlangvalte chu an nem deuh hlek chu a ni e. An thal zawih zawih hi a ni ber mai. Rei beih pawh an ngai lo. Hmuamda pawh tin hmain mi panga bak ding thei an awm tawh lo va. Hrangruma chuan chung mi panga te chu melh ran ranin, Hun tlem in la nei, tunah khan in hriam paih ula, kan hmaah hian ṭhing ṭhi rawh u. Tichuan, in nunna pawh kan zuah mahna, a ti a. Lawitlang tlangval te chu che hauh lovin an ding ngawi ṭhap. Thanpawra chuan, In hun tha neih a zo ta, tih leh bawhchilh a rual a. A rilru tlan chhe tawh san lo ni bawk nen kar lovah chung mi panga te chu an vai thlu fai ta diak mai. Lawitlang tlangval te an tluk zawh takah chuan rang takin lal inchhungah chuan an lut a, chutah an thil hmuh chuan an thin a va han ti rim em. Lalsang Cheva thisen nena inchiah piah nuaia a lal in a lo thal reng mai le. A nupui leh a fatena an lo thut bial tiau mai chu an melh tlawk tlawk ringawt. Anni pawhin kut an tuar nual tih chu an hmui hmaiah a chiang viau. Hrangruma chuan, Kan tlai hret a ni maw? tiin a hnaih a. Lalsangcheua chu thei leh thei loin a rawn meng ṭawk ṭawk a, Hrangruma hmel a hmuh chuan, E, in lo thleng ta maw? tiin a phun sap a, nikhua hre lo zui nghal a ni. Thanpawra chuan, Bawlpu ko thuai rawh u, a ti a. Hmawngkawn tlangvalte chu ball puin zawngin an tlan darh zui sung sung mai. Hmawngkawn tlangvalte chuan ball pu in ber hre hek lo le. An rin deuh lai lai in chu an lut tawp tawp zel a. Inchhunga an thil hmuh avang chuan an ding chawi chawi hlawm mai a ni. Lawitlang khua te hian Troizo khua in i 15 vel hual betin Lawitlang tlangval ten Troizo an luh tumna ah hian indan chahna atana hmun rem fahran mai a awm avangin an lut thei bik lo va. Troizo lam tan lah lo inrin lawkna hun awm hek suh. An tuikhur tlan ber tlan theih lo an dan beh tlat avangin naupang leh tar chak lo lamin an tuar hle a. Tui tel lo chuan mihring hi kan lo chau hma hle tih pawh a takin an tawng chho ta a ni. Ni thum vel a ral meuh chuan an tui in tur khawl sa pawh an in zo der a. Ni ruk a ral meuh chuan naupang leh tar chak lo deuh chu an taksa in tui a mamawh anga hmuh loh vangin an chau tan ta. Hnuk thlah zui ta pawh an awm nual reng a ni. Tui a awm miau loh chuan chaw ei tur siam ngaihna awm hek lo. Ril ṭama mei alh en bak tih theih a awm ta lo. Hmawngkawn hovin Troy zo dai an thlen ni tuk thuan bar kham hun awm velah khan Lawitlang khua te chuan an luh chilh ve ta a. Tlangval thachak zual mi tlem te bak chu che sawn peih pawh an lo awm tawh meuh lo. Chu thil chu an hriat lawk avangin Lawitlang tlangval tam zawk te chuan an khaw lam an pan leh ta thung a ni. In tinah chuan mi ruang leh mi ruang u awr tur hi an let fur a, hmuh nuam tak a va han ni lo chiang tak. Thenkhat phei chu ruang nen lo muin che sawn peih an awm lo va, an awm awmin an lo awm ringawt mai a ni. Chung thil hmawng kawn tlangval tena an han hmu chu an thinrimin lawi tlang khua chu chil ram vek an duh nghal mai reng a. An bawl pu ber pawh chu ama inah chau takin a lo mu kawm reng ringawt. An an belh chian chuan thi em chu a lo la thi lo va, a mar han deh sakin an rin aiin a lo tha ni ang. En he haw in an nui var var mai. Hmawngkawn tlangval Zamura chuan, Ka pu, i tha em? tiin mau theia a tui pai chu a kah tlem a han far lut a. Bawl pu chu rawn meng kawkin, Tui a rawn ti chhuak sap. Tlem han tu leh in Zamura chuan, Duh tawk phawt ang aw, vawi khat a i inhnem lutuk chuan a tha lo zawk ange, tiin a tung tho va. Ka pu, in Lalpan a mamawh tak zet che a ni. Han inti chak deuh teh, tiin Bawl pu chuan. Tlangval, ka thain a tlin rih ngang lo a ni, rawn tiin pakhat chuan. Ka pu, i bawl hlo vel awmna min hrilh la, chungte nen chuan Lal in kan zawn thleng mai ang che. A tih dan tur min lo hrilh thei mai angem? a ti a, Bawl pu pawh chu a bu nghat nghat mai. Reilo teah Lal inah Bawlpu chu zawn lutin Lalnu leh a fate chau tih hriat taka lo thu thap te chuan an lo melh kar hlawm a. Tlangval pakhat chuan Bawlpu hnenah chuan hliam enkawl dan tur chu zawtin Bawlpu lah chu biak tlak a ni meuh lo. Tui an han intir leh ringawt thin a. Tui hal dang char an ni eng emaw zat lo awm tawhin tui tlem a han in leh takah chuan rawn meng diar diarin Lalpa lam chu han melh a. Thawh tuma chet laiin tlangval te pawhin lo pui thuaiin bawk vaka an lalpa lam chu panin a hliam chu han en a, a nak nem chu a lo thler duai mai. Tlangval pakhat hnenah chuan tui chhuang lum tura tiin mahse lal inchhungah chuan tui reng reng a lo awm si lo. Hmawng kawn tlangval te chu tui um nen tui khur lamah an tlan liam zui nghal phak phak mai a ni. Mawngkawn tlangval te pawh Troy zo khuaah chuan an rawn lut kim ta a. Lawitlang ho thil tih dan an han hmu chiang chu an rum hak hlawm mai. Val upa Denga chuan, Khaile, in tinah lut ula, mithi an awm em tih fiah vek ang che u. Chumi zawhah tui chawi sakin ei in rel sak vek bawk dawn nia. Ei rel tura chet thawh peih pawh an awmin a rinawm lo ve, a ti a. Mawngkawn tlangval te an che nghal vat vat. Ṭawizo khaw in tin chu luh chhuah in an val upa sawi anga chet la in an buai tlang kher mai. Tlai lam lo sul haw hun velah chuan Ṭawizo tlangval thenkhat chu an rawn tho harh peih ve ta a. An lal sang cheua pawh a hliam chu thihpui tham em a ni lo bawk a. Tlangval te leh bawlpu ten theihtawp an buaipui hnuah khumpuiah mutin a muhil zui ta a ni. Mawngkawn tlangval te chu inhmu khawmin val upa Denga chuan, Khaile, Lawitlang ho thil tih leh a nghawng chu kan mitin kan hmu vek a, kan ngawih bopui mai dawn nge Troy zo ho te phubai kan lak sak dawn le a ti a, Thanpawra chuan, Hetiang em em a nunrawn nei en liam mai mai chi pawh va ni lo chuan a. An ai khawte zawk te lakah hetiang hian an ti leh lovang tih pawh sawi theih a ni lo. Chuvangin zirtirna eng emaw an dawn ngei chu a ngai ang, a rawn ti a. Pasaltha Thanchema rawn dingin, Thana kha ka thlawp e, hetiang taka duh che khuai a din reng tul na ka hre lo, a lo ti ve bawk. Tlangval dangte pawhin Lawitlang lam pan chu an duh vek tih an kam thlah danah a chiang hle. Val upa Denga chuan, Aw le, chuti a nih chuan hei Troy zo khua te ni hnih thum vel kan awm chilh deuh a ngaih hmel a, chumi hnuah muang marin kan che chhuak mai dawn nia tiin thu chu a khar a. Hmawngkawn tlangval te chu an thinrim bawk a, an chik nghur nghur lo chauh a ni. Heti lai hian Lawitlang tlangvalte kai hruaitu an upa min fapa Rikhuma leh a thianpa pakhat chu an lo relh ru bo hman tlat mai a. Hmanhmawh taka an khaw lam panin an tlan dun nghal char char. Kan sawi tawh angin Lawitlang leh Trawizovi khaw inhlat lutuk a ni lem lo bawk a, khua thim meuh chuan an thleng thui tawh viau mai. Zan thim hnuaiah chuan kal chak thei tawh hek lo. Rikhuma chuan. Umtu kan nei lo niin a lang, hmanhmawh chiam pawh ngai lo. Hetah hian zan chu hmang ral phawt mai teh ang. Zan thima kal zawng inchhuih bah leh tluk sual palh a hlauhawm e, a ti a. A thianpa pawh chu a tha lo kham tawh viau a ni ang. I rawt har ka lo ti reng a ni, tiin tlema hmun zawl fai lai deuhah chuan chhawl te phah nawk nawkin mut zai an rel ta a. An tlan chau bawk a, kar lovah muhil nghalin a tuk leilung lan rual a kal leh ngat ngatin pumhnawh puarna tur engmah an ak chhuak hman si lova, rilṭam tak chungin an kal sauh sauh mai a ni. Fere san hun awm velah chuan Rikhuma zawk chu a hmain thil a lo ei ṭha vak lo bawk nen a ṭam chhawl ta a, a kal hlei thei der lo. A thianpa chuan tuite han zawngin tuite chu han tulh bawrh bawrh a, mahse chuti maiin a tram chhawl chu a reh hlei thei tlat lo. A ram thei leh hnah nem eng eng emaw a ei hnuah chuan a han mu zal vang vang a, a la muhil daih zui. A thianpa chuan kai tho mai ngam bik hek suh. A bulah chuan thu in ni pawh her tan ta tih velah chuan Rikhuma pawh rawn harin a thianpa chu han melh a. Ekhai, ka lo muhil pek a ni maw? A zia lo hle mai. Ti tawh, i kal thuai teh ang tiin a tho va, an kal zui leh ta a ni. Lenghawn ar khuan hun hma deuh chuan khua in pal lutin lal in chu an pan ding a. Lal in an thlen chuan luh pawh dil muang lo a penin Lal Zaruai leh a upa te chuan an lo melh thap. Upa pakhat chuan, E, khuma engti zia nge kha la, in chauh hmel em em mai bawk si. Tawi zo khua in awm mek emaw tih nak a laiin. Tunge tawi zo khua chu thu tang tih kan lo ngaihtuah mek a nih hi. I hmel kan hmu leh lawi si a, a lo ti a. Upa dangte pawh chuan an lo melh thap mai. An kam chhuak hriat hlan an nghakhlel hle tih chu an hmelah hai theih a ni lo. Lalzaruaia ber pawh chuan engmah sawi lovin a melh kur reng ringawt. Chutah Rikhuma chuan aw han then kharh kharh pahin, Lalpa, kan tum angin thil a kal tlat lo. Khawi khua emawn hi rawn lut thutin keini kan lo inring bik bawk si lova. Kan thiante phei chu an tlu fai vekin ka ring. Kan pahnih hian chin hrilh tur tala kan relh ruk a ngai tiin kan rawn put bo thei hram a ni, a ti a. Lal leh upa te chu an meng bial kawk mai. Lal Zaruaia chuan, Chu, tu khua te nge an nih chu in hre lo a maw? Aw ka vin lek lek a tiin Rikhuma chuan, Aw, tuman an khaw hming an chhal bawk si lo va, an rawn lang thut a min rawn bei nghal tawp mai a ni, tiin. A nih leh mi engzah vel nge an nih? tiin a zawt leh a, Rikhuma chuan, Mi za bawr vel chu an ni ang, an zat chiah hriat theih pawh a ni lo. Kan khua pawh hi an rawn pan lovang tih a sawi theih loh, a ti a, upa pakhat chuan. Mi za bawr lek te chu kan pasal tha leh tlangval ten lo that phiar sela ni mai elaw? Engah nge maw an rawn inrawlh ve ngawt ni? a ti bai bai a. Lalzaruai chu ngawi vung vungin tlangau pa lam chu hawi a. Ka pasal tha te leh val upa te han ko khawm thuai teh. Pasal tha tlang chua leh khar siam kha rawn tel ngei ngei rawh se, a ti a. Tlangau pa pawh a tek chhuak rang hle. Tichuan rei lo te ah pasal tha leh val upa te pawh rawn lut tak tak in a hnung berah pasal tha tlang chua leh khar siam a an rawn lut ve chhat chhat a. Lal Zaruaia chuan. Rawn thu rem thuai teh u, thu hmanhmawh thlak tak rel tur a awm e, a ti a. Pasal tha khar Siama chuan, A eng thu tak chu ni vut vut ang maw? tiin a thianpa chu a nuih suk a. Thut hmun an rem fel ta maw tihah chuan Lalpa Zaruaia chu rawn ding hluaiin, Khai le, kan rin loh dan deuhin thil a thleng phut mai, tiin Ṭawizo khua thil thleng chu a sawi a. Khawi khua nge tih pawh kan hriat loh kan thil tih a rawn inrawlh ve ngawt ei en liam mai mai chi ah ka ngai lo va, engtin nge kan tih ang tiin midang ho chu an ngawi thap. Val upa pakhat chuan, Eng khua nge tih kan hre lo chu a buai thlak deuh a nih chu mawle. Eng pawh ni se chin lo va chian tu tur kan intirh thuai a tul a nih chu. Kan khaw lam rawn pan an tum nge tum lo tih tal hriat a ngai ang a ti a. Chutah pasaltha tlang chu a chu muang chang a rawn dingin, Kei, ka rin danin Hmawngkawn khua te an nih ngei ka ring e. Ka sawi tawh thin ang khan Hmawngkawn khua te hi keini beih mi an ni lo. Chuvangin ep let lo a kan lo dawn sawn a tha ber ang a rawn ti ta tlat mai. Upa pakhat chuan, E, a engamah hma dawi aw kan chhuah nghal mai te chuan a dik dawn em ni? Hmawngkawn khua an ni ngei tih pawh hriat a la ni lova, rawn tiin pasaltha tlang chu a bawk chuan a chiang reng alawm. A hma pawhin Hmawngkawn hovin an lo pui tawh a nih kha. Tunah pawh hian Hmawngkawn lamah lam kal an intir chhuak hman tih a chiang reng. An ni lo chu tu dang mah an ni lovang a ti tlat. Lalzaruaia pawh a rilru a buai hle tih a hmel a lang thei. Chutah pasaltha khar siama rawn ding ve leh in. Lawmpa thil sawi kha thu dik ngei a nih kei pawn ka ring e. Hlauh vang ni hauh lovin kan mipuite an him zawk nan a duap kai zawk a kan lo tan mai a fuh ber ang. Lo ep let ta ila eng emaw chen chu chet pawh kan thawh ve thei mahna. Mahse hmawng kawn tlangval te ral hrat tak tak vek an ni a, rei kan dang theihna rinawm lo. An thinrimna kan chawk tho mai mai zawk dawn a ni. Kan nu nau tena an tawrh ve hmain a dawnsawn dan kan lo thiam a ngai zawk a ni, a ti a. An tum anga an rorel a kal ta lo chu an ngui rawih hlawm niin a lang. Lalzaruaia chuan, Eng pawh ni sela, tute nge an nih kan chian hmasak ngei a ngai a nih chu. Kan khua pawhin an rawn pan kher lo mai thei bawk. Chu bakah tlawm sa lutuk a lo dawr kha ka tih mi a ni ve tlat lo, a rawn ti ve leh tlat a. An sawi ho nak nak hnuah chuan tute nge an nih hre chiang tura tlangval pathum vel tirh chhuah phawt chu tha an ti tlang ta a. Pasal tha tlang chua leh khar siama erawh chu an lungawi chiah lo niin a lang. Tun hmain pasal tha khar siama leh tuna hmawngkawn lal ni mek Keihranga te hi an lo intawng tawh a. Hmelma ang ni lovin sa te pawh an lo pel ho tawh a ni. Khata tang khan pasal tha khar siama hian lal Keihranga hi a ngaina tlat mai a. Tin, kei hranga pawhin a theihnghilh bik reng reng lo. Chuvangin pasal tha khar siama hian lal kei hranga tlangval te hmachhawn hi a duh tlat lo a ni. Pasal tha tlang chuai erawh dikna duh mi tih takah a tirah a dik lo zawk an nih a hre chiang a. Churi chunga tan lo khawh a lo beih let ve kha a duh dan a ni tlat lo. A dik lo zawk an nih chuan tlawm zawk a tan mai tur tih chu a ngaihdan a ni tlat thung. A hlauh zawngah chuan an hlau hauh lo va, an sawi danin tlangval za bawr vel chauh an ni leh nghal. Mahsela anni chu lo hneh teh reng pawh ni sela, a siruk la an rawn thawh chhuah vaih chuan a chanchhe zawk an ni ngei dawn tih pawh an chiang hle. A buaina la kai hmasatu zawk an nih tawh laia a tuartu nih leh zel chu a finthlak lo em bawk a ni. Mawngkawn pasal tha leh tlangval te pawh Troy zoah ni hnih an awm ta a. Anni Troy zo mipui te pawh ei tur leh in tur tha an neih takah chuan an rawn tho harh ve leh tan ta. Lalsang Cheua tak pawh a hliam chu a hil chak hle. A upa te zingah thu chhuak peih chiah lo mah sela a mut hmunah a biak tlak viau thung. Hrangruma te thian ho chuan Lal inah cham chilh hmakin engkimah an awl vek a ni ber a. Lalsang Cheua pawh an chungah lawm tak zet. Valupa Denga chuan sang cheu a hnenah, Lalpa, keini ho hian lawi tlang pan tlang nghal kan tum a, kan lo haw lamah kan rawn tlawh tawh kher lo mai thei cheu. Ngaihṭha leh hahdam takin in lo awm dawn nia, in phuba chu lak a ni ngei ang, a ti a. Sang cheua chuan, A khai aw, chutiang em em te chu ka lo beisei lo asin, a inthlahrun awm hle mai. In lo haw lamah chuan min rawn tlawh leh hram ang chu tiin a hmelah pawh a lawm tih chu a chiang hle. Val upa Denga chuan, In thlahrun awm lo ve, hetiang hi Lusei khua thleng tawh tur a ni lo, a ti a. Ani Lalsang Cheu a lawm pawh chu a hnuk a ulh deuh nge ni, engmah sawi loin Val upa Denga chu a melh tlawk tlawk ringawt mai a ni. Tiang chuan Ṭawizo khuaah ni thum chu an cham ta der mai. Kalsan ngam an ni tawh bawk a, Hmawngkawn mihrang rualte chu Ṭawizo lal tualah an ding ngir khup tawh. Val upa Denga chuan, Khaile, nun rawng tak an unaute nghaisatu lawi tlang lam kan pan dawn a, kal ve duh lo kan awm chuan hetah hian min lo nghak mai dawn nia. Hmawngkawn tlangval te hi thian chhan thih ngam kan ni ngai e, a ti a, tlangval ho chu an lo au dur dur mai. Lalsang Cheo pawh rawn ding chhuakin lawmthu te sawiin Hmawngkawn tlangval te fakna thu a sawi zawh hnuah kal an siam ta a. Tawizo tlangval chak zual te chuan zui ve han tum viau mahsela ral nawr tur chuan an la khauh tawk lo an ti deuh nge ni Hrangruma chuan. E khai, hei in nu leh pa, in farnu leh in nautei kalsan mai mai chi an la nih loh hi. Tlawmah la lo ula, kan chetna chu in chetna ang tho va ni, tiin a lo hnial a. Chutiang a nih takah chuan Tawizo tlangval te pawhin an nawr lui duh ta bik lo va ni. Nilenga an kal hnuah chuan thim dawna ruaiah kawrte tui luan har harna hmun thlengin Thanpawr a chuan. Kudeng, hetah hian zan kan tum tawi mai dawn em ni ang? Hei, tui la tha, a hmun hma lah a rem viau hi maw? an ti a, Val Upa Denga chuan. Rawt ka lo tum chiah zawk a. Ni e, zanin chu kan riak mai dawn nia lo tiin chumi zan chu chulai hmunah chuan an hmang ral a. A tuk zingah tuk thuan bar leh te tein lawi tlang lamah mit an siai leh ta vang vang mai. Hrangruma hovin hmawng kawn chinghne rual te chu kal hmasain an hnungah a nawlpui chuan an rawn zui a, an kar erawh chu a inhlat chak ang reng hle. Chak taka kal par parin lawi tlang khua pawh chu an hnaih viau tawh. Tlangsang vak lo chhip atang chuan lawi tlang khua chu an ral thlir a. Rei vak lo an chawlh hnuah chuan kalin thui tak an kal hnuah chuan Hrangruma hmahruai chu a ding chat. A naute hnenah, Bih thlatu kan nei tlat mai a, an kal kian hunah kan khan zawh lai kan thlak nghal ang, a ti a, chinghne rual ho pawh chu an bu nghat nghat mai. Anmahni bihtu a hmuhna lamah chuan chak taka tlan thutin, A tute nge maw in nih chai chu le? Ka bih thla e te min han tih vei chu, a ti zui lang lang a. Lawitlang tlangval pathumte pawh chu an tlan chhe chak kher mai. Hrangruma chu a nui suk a, muangchanga inherin an kawng ruh zawh atang chuan an peng zui ta a ni. Lawitlang khua te hian Lusei khaw dang ang lo takin tlang chhip lam an bawh lo va. Tlang bul thawtah inzar pharin hetiang a nih avang hian luhkhan pawh hmun li hmun nga laiah a awm. A tum tan chuan an khan bel sa lo lai atang pawhin a luh theih awm e. Kulh nei lo khuan lo ni leh zel nen. Hrangruma te ho tan pawh luh chilh huphurh awm tak an ni lo tlat. Pasal tha tlang chua leh khar siama te hi nei lo phei se lang chuan an ai khawte zawk tan pawh zuam awm tak a nihna lai kha awm tlat a ni. Mahse khaw dang te hian churi taka an chian bik lo vangin tuman an tawng pawng basa ngam bikin a rinawm chuang lem lo. Tichuan Hrangruma te chu lawi tlang chhim lam zelah kalin lo fing thum vel an kal hnuah chuan lunghmun tirep rup thlengin Hrangruma chu a ngaih a tha chiah lo nge ni a hawi kual sek tawh. Mahse engmah ngaih that lohna tur thil hmuh a nei lo va, chu lunghmun pawh chu lo zau vak lovin an kal chhuak thuai bawk. Chhuara rual rual thing a lo ding khup a, he lam atang hian lawi tlang khua hi an lut ngai miah lo tih la kan sawi sual tam lo vang. A chhan chu helai ngaw bial zim te hi an tlawh serh tlat a. An sawi danah chuan chulai ngaw rulpui ngaw an tih mai chu rulpui lian takin a veng a. A dai lut reng reng chu tumah a hmuh hmaih ngai lo. Mi pahnih pathum chuan an pal tlang ve tawh niin an sawi a. Anni pawh thi lova ruangin an chhuak thei hram a ni. He ngaw hi a zau teh chiam lova, mahse paltlang tum khuang cher bo ta hmak sawi tur chu an tam viau thung. Chutiang te ni vang chuan sapel nan tak ngial pawh an hmang lova, a thing ding reng reng pawh an upa in a lian hlawm hle. Hrangruma te ho pawhin rulpui ngaw chu dai lutin boruak chu a lo dang zar mai a, a vawt deuh ruih bawk. Dawih zep deuh tan phei chuan chhun lamah pawh phut zawk zawkna tur thawm dang a tam hle. Hrangruma chuan, Tumah kal hrang lo ula, in ban pha reng khan kal vek ang che u, tiin a naute chu han hrilh a. A naute pawh chuan ngaw chhung boruak danglam chu an hrethiam ve mai ni tur a ni. Chhun lai mah ni sela a thim ruih leh nghal. Thanpawra pawhin, Chu ngaw teh hrep chu a va han nel awm loh ve mawle. Kal chhuak thuai thuai ila tha ti, vaihlo fun a tawm duh riau mai, a ti a, an nui hak. Hrangruma hmahruai pawh chu hmanhmawh ve deuh niin a lang, a kal pur pur mai. A naute tan pawh um hlawk hlawk a ngai deuh reng mai a ni. An va nei bik nge hualtu an nei tha tih chu hriat ni lo mah sela buaina engmah tawk lovin an pal chhuak a. Chura rulpui ngawn han chhuah san chiah chu an thaw huai huai hlawm. Thanpawra bawk chuan. Tunah chuan vaihlo fun pawhin ngai a awh leh ta. Chu ngaw chu kan khaw kiang hnai awm ni sela tlangval leh rawl thar te huaisen zir nan a that dawn hi le, a ti a. An lo tawmpui ve chiah lo nge ni an ngawi thap. Hrangruma chuan, Tiru, kal siam leh dawn ang aw. Kan thiante aia khaw chhung kan luh hmasak ngei ngei a ngai a ni, tiin tlangval ho chu an ding suau a. Thanpawr a rawn ding chhuakin, Khawi nge hma kan hruai chhawk ve tawh ang che, tiin hma chu a rawn hruai zui ta a. Chhunzawm zel tur.